Chibai levek ule he video hian kan Hlawhtlinna dal theitu thil te kan en hawanga ka video ang run en pe ho hi chu engkong emotaka Hlawhtlinna le maso na nei tumvek in ni karenga kan sim thenna ne mo heng hawina min buan huna kan lo din nge theinan khan kan en ho don ani ka video siam te hi thai ti chuan me lo like sak vela ama mo tu te ni ai rin te ne na khan mi lo share sak ve bok to nia soitan ngalila mi mal thewa kan Hlawhtlinna dal theitu te chu pakhatna chiang sa in Tihtûr khêk procrastination hi ni a hei keipo ka boina ni vele thina kan Tihtûr ti kan share reng po hi khêk hi ol em ya chin than thalo tak pakhat ani ve ni thil dang Tihtûr nuam jok a omwang po ni lawa khêk char chara tlailam pong par ang chi kha ni a ol thina habit ve kan ya heng te hi hei hian kan hun na sa takin ala heka kan mason na le Hlawhtlinna tur atimuang ani baka Tihtûr nei reng ti in she chung sia hun kan khoral hian tu hriat pui si lawin nuam ti lo na kan nei ve top thina ni in she ve tho ka ringa hemi hi i boina alo ni ve ni chuanin tektik thadeu ka lo shil chenga thil i khêk veng lai phone i khoi lai mo thil dang i ti lai ya Tihtûr nei ti in hriat kur lai khanin voile khata 1 2 3 kha chiar thut la ti chuan tho thut la i Tihtûr nei kha va start thut ro achan su thil reng a hianin bul kan tran to chuan anuam chho mai thina a bul tran hi a har lai berani thina kan thoka kan phur chho mai thina ni chawangin tran thut kha atangkai ve ni chu panina chuan Hlawhthlin theina daltu lian tak pakhat chu idea nei te atakram kan chantir lo chuan kan zui lo ani chuan chu kan Hlawhtlinna daltu ani ve thei engeng mo Tihtûr le sumdo na tor idea emo thadeu deu hi chu kan nei fer furinarin oma mase kan bawhzui peih lo emo ngam lo emo ani khan a lo thlon thin ani kan muan lu tuk khan midang te pon milo ti khal thei boka mihring kan tama suang to na in ang nei kha chu kan fer furinarin oma a bawhzui masa sa khan an hlok pui masa don ti na khan ni maya nangni pon idea thadeu in neya midang in an lo ti khal ve to chau mai theini khatiang khathil thleng thei ania thu soi tu pakhat chuanin khovela hmun hau saber chu thlan mual hi ani atia achan chu lekha bushal kal ber ni turte la hit em ni turte business idea thatak tak te khang thil tha le Hlawhtlinna ir chhuana tur mihring khan a idea atakrama achan tirawa tam takin an liam puya an riral puya an zalna hmuna ni wang khan thlan mual chu mun hau saber alo ti ni chuwangin kan idea te hi zia chhuat thin te po tha a kan idea kan bawhzui peih lo na kha kan Hlawhtlinna daltu lian tak alo ni ve thei ni pathumna chuan Hlawhtlinna daltu chiang sa le bok chu Thatchhiatna ni a hei chu kan hrevekin rinoma engkong po hian taimak na hi chu a phut shim talent thatak nei te po an taimak lo chuan omzia kha omlo hard work beats talent te an tia lekha thiam thei kan ti ngot thin ho tam tak po hianin thiam thei anin tilem lo zir taima anin ti thin ani hei kan chianga zai in ti siakna enge mo ate po hian a thiam jok pakhatna pahni na angchi te hi an aya thleng sang lo jok le thiam lo jok te ain an chuaya an re ma jok fo thin ani chan tam takara hianin an taimak zui pe lo wanga ni ve thei Hlawhtling te phena hian taimak na nge ya kan taimak tok lo na hian kan ni thei tur ang min ni tir lo fo thina min thlen tir lo fo thin chan to khwa rel te kan tile mai thina ani lo kan taimak pe tok lo wang te po hi ani ve thin tuna Ronaldo te hi a Hlawhthlin hnuwa a kar nei te a in nei te kan hmuwa kan ot ve thin ani mase a thorim na a taimak na te kha zu hmu in hetiang che hian ti vela i Hlawhtling ve ang minon ti po ni se kan pe chuang mi alawang tam tak chuan chuwangin
taimak na hi Hlawhtling te phena om nge ya kan taimak tok lo na hi kan Hlawhtlinna Daltu kha alo ni ve the ni chu palina chuan kan Thatchhiatna backup turin Chhuanlam hi kan nei fo bok Chhuanlam hian mi hi abuk rit ve the khop boka kan thil du na kha achak tok lo phei chuan mase kan Hlawthlin du na kha anna sata abuka ri jok thun chuanin Chhuanlamin hmuna changlo vele thunga jimron hian tiana soi thina thil idu tak tak ani chuanin akong i zongang idu tak zet lem lo chuan Chhuanlam i zong thungang atini adik khopa hei hi kan du tak tak nei theinan chuan thil dang hi kan sacrifice she lawani Chhuanlam kan la in buk rit tir zo ka ni chuan kan la du tak tak lo tina ni mai thil dang vak om lo re theina tam takin kan Chhuanlam la ya re theina hne a ding chuak ta tam takan om ti kan sian na atang rengot po hian a chiang em em ani pangana chuan Teirei peih lohna man mo lutuk na te po ti taila ti chau chau Teirei hi nuam kan ti tak kan thok chimshim te ni lem lo chuanin a peih om lo ve thina zeb lo chuan mase a tul box si a phurna kan nei chang chuan han ti tok thin mai la phur lo changa ti ngar kan thora kha mulok don lo mai la cholova be kha atul sia Hlawhthlin don chuan a result mu ma lutuk kanin be seina hian min ti down ve fo boka kan man mo thina voina hian thlai ching taila a hnu ni rei lo te a ra sing tumin thok chuak taila at wanga kan ngai nge yang leilung dana ni lo shim mase Hlawhtlinna konga chu chu kan be sei thina leilung dan hi keini mishing te bo kan rol ani lawa chu wangin Teirei peih nga rei peih ve kha ngai ni chu Hlawhtling tur chuan bansan mai lawin kan Teirei peih lo lutuk na kha kan Hlawhtlinna Daltu pakhat lian tak ani ve thei parukna chuanin chevel fu lo min hual vel tu hi an lo poimo khop maya min nor kala min pot niam thei tu lian takan nia kan komte kan thian te kan group omna te kan follow te pon yang chu ton lai chuan kan subscribe te kan rin ai tak hian mi lo thunun ani then khat phei chuan tian an soi thina I thian te min hmu tir la I ma hun tur ka shil lok sakang che an ti hial thina ni apoi mo zia chu entir nan ma son na le thil thalam pangpo ngai sak lem lo hlir hi kom taila ma kan son lo zia po kha kan in shelo tlang thewanga kan noi huat huatanga comment khoimo vela rual elna ril ru put kha a har baka keini ang thawa ma son lo thil thar po zir chuang lo kan hriat teu le kan mu pha kan om teu hian keimani in thiam chopna le in hnem na kan nei mai thin thlamuan na kha kan nei mai thin achan chu atlang poi thuwa keini aya hniam te ne na in te khin hin nuam kan tia ani po chu ti thau anni pon chu ti thau khatiang ril ru kha kan pu thina ni chumi opposite che a chuanin mishing tum sang tak le taima tak ten min hual vel thung chuan ma ka son lo bi kang ka nu fual bi ka nge ti in ka thluk lo bi khle mai kan tia a thalam zong khan mani tok toka channa thinlung kha min peve min inspire ve ni chu thlai chi po hi atlak na leilunga zirin a thang tha in a thang che theya khatiang chi kha mishing po kan ni a film khoranga ya thian thlan na konga te kan chevela mi te ril ru te an mi zia te kha chu kan thlak sak theilo ma se kan environment kha kan thlak thok thei thung ani chu pasarina chuan kan hmalak na tura that chungchuan nghal kan du na le tum na hian tam taka min ti thuanop perfectionist te antia bulmin tan tir lo fo he hian bultan dona ahman ro thaberber gadget thaberber nga chhuwa kan tum phot na kha min ti kho tlai tu ni nei ang khan bul kha han tan veila baby step kan ti ang khan kalpa in manruate thiam thil te kha chu aron pung venga kanin zir chho zelanga kanin upgrade zel don ani iPhone te hi en taila atira tereu te in
tikhan bulan tana an upgrade chho zela a tha angkha an bela a fu lo la yan paya tuna phejon upgrade ngai nawak po om to lo zok hial mai thei tuna tha tak tak thil kan hmu te hi abul tan na chuan an tha fulfill ngal vek big lo ti kha she taila bulkha han tran ve photila kanin upgrade zel don ani a hun tak perfect season kan ti kha kan nga zel chuan kho atlai theitop kan chhuat tur chu ni a mase kanin phut san ngal lutuka perfect lutuka bultan kan tum chuanin a fu don lo ani a to ber parian na chuan midang ngaihdân kan kher lutuk na hian kan hlawhtlinna nasa takin a dal thei I chungte ni theia I thian te po rual pui te kan seilen na chevel mi ho kha ni mai engtin nge min ngayang ti mai mai I hlawhtling lawang I thei lawang kha chu miron ti bol bol don lo ti kha she taila entianan thil thar I lo boi puya thil tangkai I ti chuan I thian te khan tisu an ron ti kher don lo che mase in la sang to emo dam chung toy te enge I buai reng ko mi har to ti vel khanin miron ti fo mai theini khanga khan kan ngai thlak liam thiam ve kha ngai china in ren kan du deuh changin I ui kom te min tele dai mai thei chuan min du saka min hmangai tu nia kan ngai kan ma so na du tu te ngei po hi kan ma so na dal tu an lo ni vele thei bokani mase an tum wang ni chuang lo khan ngai zong te emo chung te nu le pa te po ngai sak na te engkima lang ve tura mi lo phut na te hun mi lo dil ve sek na angji te nu le pa te phei chuan kan hlawhtlinna an du rol rol hian she om kan tor lai lok hi mu she om an lo ti vele thina min hmangai na nge min khongai na wang jok te pon mutoro I chawlu tukang inat pha ang ti te I tum chu hlen lo ma la hei I pa ne na kan ro hi I ta vek tur thawania ti te an ro min hnu chhia te hi kan ni tur kan ni lo pha ve thei tlat chu wangin pa te tho chhual le an rawa te in nang fak lawila tin an thu oi lo tur di na ni suang lovin thuron fing berber hi min pereng thei bik lo ti she taila puitling kan ni to chuan kan du a kan chian bok chuan kar ve te ngaya a chan chu soi to angin chung te chuan kan tor hi an hlawa a him chin zel hi min du saka mase eng emory slak ve lo chuanin a him chin chia chuan hlawhthlin kha a har thin ani chu wangin bank kan chhut ngong ve te mi ngaihdân chu an ngaihdân ania min ngaihdân tur kan kher lutuk na khan kan hlawhtlinna min dal ve thei ani chu ole heti zong hi ni phot ta se video danga te po kan la siam lenga ka video mi lo in saka wangin kaloma lepeka kan hmule thodon ya